Voin hi April ni som ni pakua sang hi som ni pali thotan ni ania in zawa in chibai levek ule MPYCC le police an in nor Mizoram Pradesh Youth Congress Committee bul tumin Congress Party mi le sa ingemosa chu voin ni som ni pakua thali sang ni som ni pali chundar khatvel khan Chief Minister Office le khathelu tumin an kala police engemosa Chief Minister Office gate pula an lo pungkhom Gate bula hian hun mangin MPYCC hruaitu te chuan Dubai lama lal chuan zela ral te in February ni som paruka Mizoram sarkar nena Mizo nau pangkum tlinglo housemate atana hruaite Dubai chela an tan thua riat tir ti soin mase Mizoram sarkar in a bengkhon lo YouTuber pakhatin lal chuan zela kom nuwa Mizoram mi puiten kan hrechho khovel ramro puite chuan an mi le sa te an chan na sa Mizoram sarkar che dan hi kan du lo anti MPYCC hruaitu te chuan Mizo nau pangkum tlinglo passport lem siam saka thon tu agency te chu CM te chen na chol mun an ni thu soin kan CM in Assembly House sa soi pial char chol mun mi ni ma se dan anga an chunga action lak ngei kan phutin action lak ani lo chuan ma an lak zel tur thu an soi Dubai a Mizo nau pangkum tlinglo har san na tok tele alo boi pui tu lal chuan zela chu jang na dom na pengei turin MPYCC chuan Mizoram sarkar an phut MPYCC le police te chu hun reivak lo chung an in nor nuwa Chief Minister inama mutura mi somlu a phala wangin an in nor zui lo MPYCC hruaitu te chuan Dubai thil thleng chung changa an phut te CM a ziakin an thelu tang tuna a video ilo thirang pratika kan ulo chuwa kan lo khop mai kan chuang chu ni sang ni so panga hei mai ko connection bele kan POP te hel hoin min ka tum te khan in smart zia kan police te kan chuang chu ni Manipur ka na in han be dan te hel zi ga bi an ka hum dan in smart zia te khang kha kan chuang chu bawana chot put kan be lu ti kha kan police te pon milo kiam sakula chu wang chu gotia here ka Chief Minister in ut vung ber bur le ke vung ber bur ati chu hi kan hu velo chu Mizoram Pradesh Congress Committee chuan kan chuang chu kan hun laya phetia kan harin nor chang chu kan puten police la ka fit hu chin lo chu lak lo turan ti de kan hoda rum to zo kan ni chu wang chuan Congress in police la in khating kha kan la ve ngai lo wani kan ram le kham ta in huai sen zia te kan sia kan pi te POP te ro ko tiang ka yang ka tu ma hel hoin in che dan zong te kha Mizoram Pradesh Congress Youth Committee te hian kan sia kan thei hil lo kan la chuang ren cheu ni ti kha ka soi duwa in program min hel hoin hub na tura fail pakhat awma information an lo dong mana khairo ko chukan ui pui le chu ni ti po kha kan han soitel du ani ole voinia kan program a hian human trafficking chungcha ole thil pakhat tuna ka soi kha kan chu job le lo khote a kan police zinga hian awma hel ho poison takaka pe char gam tu awma pol khat kutin pero den congress ranga ho kan kan chuang che di min lo nor ve mak du su gai nor pon kan chuang lo tuk che ti kha kan soi du ni human trafficking chung changa tuna hian mizo mi puiten pro kil huat thala deu mai kan to ka Dubai lama mizo tangwal chonum tak mai lal chon zela ral te February ni som paruka Mizoram sarkar aron sia tira naw pangkum klinglo Dubai Central Zela an tan thu aron soya aron sia tira Mizoram sarkar in abing khon lowa chu mitnuwa YouTuber pakhatin lal chon zela ral te akom na tangin mizo mi puiten kan lo seta a chu mi ma chuan Chief Minister in hetlei rol pati an thon te hi chol mun veng an ni wangin
house zona achang zoka chu ta po chuan an ma ni safe tum takin house zone taka rural na sang vera asoya hemi te safe tum tak hian amai ro chu lal chuan jela ra te mi zo tangwal chuan om tak hian chief minister ina achan dana khan adu khop lo thu youtube pa khan kan hua IPS valin dan le dun shelo lu tuk tu anga ka tiang house a soi amak ati thu te khang kha kan ria ti chuan tu na hian zela thakhem ngai na zara he mizo nau pang kum tling lo housemate ta nang shui thak te hi chan chu an lo ni to a chu ta chuan kan sarkar hi angoi re kan tia enga tinge kan sarkar hian hetianga kan mi le sa te chan tum na reng nei lo angoi reng kan tia kan du khop lo voi ne hian program kan siama khovel ram ro puiten hetia program a hetia ang hun an ton hian an mi le sa te thawang an hau na sat zia chu a hretu vek voi ne hian kan ni karinga chu wang chon voi ne kan chief minister he sarkarina an malak dan hi kan du lo ni kumai khan dona aggressive te winai zuara to yan thiam ta mo ti tur khopin anin zuara thai thar leina kan du kan da dona an tia bai ro chu kum tira MNF ACDP sembang cheng wei be chisa so kan da an tia amai ro chu vai re tele che vela mun phia ching tu te chu RR associate at pu sak te ni kha chu wang chuan voi ne hian zoram mi puiten kan vote chan congress party ngei po hian adik kak chon kan pu hui ne pulal do ma hi congress zara lo MP to te nia i kan long pui ni an chief minister lo te hi chu wang chuan voi ne hian kan chief minister rina helaya kan naute kan nam nulate kan nau pangte po tila thome an torna an ngai pui mo lo lu tukhi voi ne hian lekha thelu kan tuma amai ro chu kan police te hi lo in thuam na sakhop maya chu wa chuan anor po kai nor mai the ni ti chuan voi ne hian kan program a chuan lu chawa chief minister ne na ni lekha thelu kan tuma tuna khan chief minister tangin mi pakhat lo chuka kan pui thingpui te po ka lo in puyang cheu tian ti kan in du lo thingpui chu karon in to chu wa chuan khatiang thingpui ti vela ti lom chi kan ni lo kan mi zo nau pang te tan hian ma la sela athon tu agency te laka hian chol bun mi le sa po ni sela na takin danangin ma ala thura kan ngai ni ikha kan han soi duwa chu wang chuan the Mizoram Private Placement Agency Regulation Act 2015 a chuan hetiang anga dan bo chian na hi cheng nuai khat in choi tir theina le kum thasari lungin tan theina ania chu wang chuan kum sari lungin tan theina ania tuna hian heng ho hian he sem na dan kan nei sa hi an tong lo ani chuan voin remote hi kan top na tura ni lo ti po kan han soi du ani ti chuan kan police te pon khomaya kan le khat bin the kan le khat thelu du te mi thelu lu ti turin i khoina kan han nge na ni e ra ti kha kan ku lo chua kan lo ko mai kan chuang chu ni sang ni so panga hei voi ne po connection bele kan pi POP te hel hoin min ka tum te khan in smart zia kan police te kan chuang chu ni Manipur ka na in han be dan te hel zi ga bi an ka hum dan in smart zia te khang kha kan chuang chu bawana chot put kan be ru ti kha kan police te pon mi lo kiam sakula chu wang chu voi dia hian ka chief minister in ut vung ber bur le ke vung ber bur ati chu hi kan hu velo chu Mizoram Pradesh Congress kan di chuan kan chuang chu kan hun laya hetia kan harin nor chang chu kan puten police la ka fit hu chin lo chu lak lo turan ti de kan hot rum to zo kan ni chu wang chuan Congress in police la in khating kha kan la ve ngai lo wani kan ram le kham ta in huai sen zia te kan sia kan pi te ro ko tiang ka yang ka tu ma hel hoin in che dan zong te mi pui tu rakal
asu in lo tur ta India dana India in kalapal to lo block zel turin na tin chu wang chuan tu na kan agency ten an thon hi dan kala ni ti ka kan sia na ai ni hei hi kan chief minister pon ala hello mai thei dan kala ni hi chu ti chung chuan agency te hian dot soin UAE le chevel muslim ram ate housemate an lo thon thina hei hi a him lo em awang le mi tam takin boinan to wangin sarkar in he mi chung cha ka arang labin bala turin voini yan kan phutani chuan Ministry of Overseas Indian Affairs noya protector of immigrants nena registration ani turan ni tinia registration fees cheng sing ni sanga la in kumnga dama in benga cheng noi somnga an tipo benga an nei ngai bokani agency ten hetiang housemate an thon hianin dan kal ani awang khan tourist visa an ram tlo tur angin an kal tir thina chu wang chon boina etok thin tareng ani Ministry of Overseas Indian Affairs Director of Immigrants Danbu chapter 4 para 8 clause number 1 chuan private agency ten an mitirte an himem an hatote an lung oim eng na nge an thok tunge kan tira eng zat nge hoi muna nge tho tu nuai nge thoa eng company nuai ya nge an thok ti te an khebek turani chu wang chuanin hemi khezui lowa agency te mani tir chuate an chanchin khezui lowa har sanna to ki an tam em em ma voin nia po chu kan boina alo ni ta ni i chon sam hi som panga sarkar lai puin protector of immigrants recruitment agencies te hena thu pe ka ti chuaka recruitment agency te hian an na mu sak te hena tangin cheng sing ni mo ni somli panga no ai tamme mo lak sak khap ta ni hei hi bo india kan agency sang sang ten an zom lo ni zep lo chuan ha ka chu soi vek lo ila he dan zom lo ti lui an om chuan license kan sel sak le khem thei an ni agency in tourist visa chawakal tira na tho tur por hello employment contract nei lova rampona an in thon ve top thin hi dan phal lo tunlaya ka chokam lar ruat felanu ten an man lar human trafficking diktak nin sem na hi neb lo le ni the Mizoram Private Placement Agencies Regulation Act 2015 a chuan rampona na thok a mi thon chuat theina an nei lova tunami te hian kumking lawang ka thoka chorpo danin aphal lo laya passport lem siam saka rampona an thon chuak ani pheichuan kumsari achina kan ngai khak tong khan kumsari thelzel tan theinin chen noi khat choi tir then ni he dana chok po hian chief minister kulal du ma hian boina then tu te soi film pui alo tum ka hausa kan sia an lo ngai thanga then chuan soi film pui tum ve bok ani he de hi boin ni achon kan du lo he ni chief minister kulal du ma le home minister te ne na boina tok te har sat na chin fel tum lo wa til dik lo ti tu te hum tum le an thawang hau zonga assembly hausa thu soi le chief minister kulal du ma le home minister ku ke sap da ma te ne na an boina chin fel sak tura an ngin lom chunga an boina an chin fel sak tum lo apal zam mai te hian mi tam takril ru na takin aliama Mizoram me pui te himna angai poi mo lo zia ti lam chiang he ni hen boina tok tele alo boi pui tu te hi zang na dom ne sarkar hian pege turin kan du bok ani ikha kanon zia ka india hele khai chief minister ne la le home minister ne la thelu to na ti chuan chief minister in hei kan sia tangin advisor tam tak arwa ta kan rin lo deu mai kan phung thara advisor enga mo za tarwa ta ni hen advisor te hen nga tinge chief minister hian lo advice that lo o ti hi voi ni hian kan ngai tu na pui ber pakhat ania chu wang chuan o advisor te hi aring zo lo nge hi kha voi ni hian kan zo na ani bok ani hi kha kan han soi du ni ole agency te hi agency zong te hi kan dem ani lo wa kan mi zo thalai tam tak te na min hu sak tu ram ponan na min hu sak tu ani anni dan dik tak noya dan le thu pek na noya na thatak kan thalai ten an huna ni chuan an chunga hian
lom thu kan soi duwa voin ni a hian kan chuang ani an mani po amai ro chu dan tik lowa dan pela rampona na thok an thon thin hi a thalawa hi ti tok ni se dan fel takin sarkarin siam se voin ni hian kan du ni ti kha kan on soi tel du bok ani e ole lome helai local kho bula khala matang han lo pheula tuna kan ho tu pa ina ron soi ho kha kan point chu ania tuna hian mizo politics a in be kan chak wang ani lo sarkar pi mol pho sim tum wang ani lo wa agency sang te poina fi khur phanan le kan nu le pa te pon kan fa te kan na na hi mem ti in zirtir nan te po voini a hian kan ban kan du boka chu wang chuan eizon na impok mu sak saklia ringot hi sum muna po ni sela ahim lo ani ti te po kan in riat tira kan in zirtir na te po ania ti chuan tu na hian kan ho tu pan soyang khan he ati tu agency cheris agency heng ho hi kan tum le kan duang an dan bo chiat ang dan anga sheman ni lo ni chuan voin hi voi khat na tur ni lo ti kha kan han soi tel du bok ani ti chuan kan luan phal do nem pi kha kan police ho tu te po kan zot phal ni te se bây giờ hiện với nó xem từ local cần đi rồi chú vàng chuan sông chốc cần local xí rồi nó không cần na là xí chú vàng chuan cần vay in min lụt tiệt từ đi cần đi châu đi min phật sắc đó em min phật sắc đó lâu chuan sông chốc chú thầy lộ Norte. Hal đó tốc độ như là hả? Ole, hello, xong ba người phá xí đâu, anh lút số đó làm miếng, lên, bữa tôi thằng nó liền xe, anh biết từng tiền, hello. Bakit malulungha tuan in palang ta sa kan na lut daw. Tingnan kakak magistrate ti po. Bakit malungha tuan in lut ka siang daw. Nordolo. Pero song hai lut thau ko song. Alu ko hai thì nó sống em gì nó một bể lâu cái chứ cái đó SC các local thấy lòng hoa sống bằng anh chứ president ada kalau phải số president hi lu tiêu đâu so mà lên đi lâu đi lâu
ô bản hì là ngay mà thì hạt block khi cái bản hì là ngay thì một con thiêm chú giết lệ thiêm lâu mì number thiêm bôi thiêm lâu mì cái gì mò bản hì là ngay hey bản hì là thấy lo bản hì là gì cái giá sao thiêm mà tiếng ô hai thì kim chế cho nên cần khi ở chẳng chẳng ý police police bản hì là ngay thì bản hì bắt lần nhiều lâu ô President thu ngay chẳng đâu. thì anh đủ đủ không đã xòm tí number in share thiêm lâu ni mô bản hì phun rồi tìm một lần nữa lu sa rồi sổ lên đi không ka press ka press đâu thế ha press median đi ha Tôi